He movie hi Indonesian game lar tak pomali be chana siam ni in ram huai nau pang chung chang ani. He nau pang hi a ming chu tol ni in midang te poisa ruk sak thin in mei chia ta chu in thoi nan amang thin bo. Mei che pakhat mar ni a lo langa in chung thim taka kal nan ni in arum pia chia ve thung chuan poisa be tam tak omin a bul loka chuan lo ma wangin mi pakhat a lo lam ve bok. Thok le khata thit le chuan thing tang chu tikliakin tukver chu aron vochia chu rem changa lain marni chu tukver atangin atan chuak anu loka chuan tol chu room chunga valutin marni amulo awang chuan thinrim takin aw tho marni in a hriat rual chuan manmo takin ram noi pan chuan atan in chunga ompa pakhat khan marni chu tukver atangin alo mu Tole chu pa chuan zui ngalin reivak lova chuan anva phangal. Marni chuan trap chungin in thoi nana manglo turin angen. Min manglui trala ni chuan kathi nuwa po kangai dam ngai lovang chu ati. Chuti lai tak chuan trek la in marni chu aron deng lum zui ta ane. Kolian vak lova thingpui dor pakhata chuan mipui te chuan anlal suki men anhena anlungoi lo thu anlo thlen mek. An soidan chuan maktak mayin kumtin hian an khua atangin meichia an bosia chu mai baka mipui te poisa po tam tham tak abo thin bok an rindan chuan an khua hian rukru an lo lut ngei ni in an ring suki men ero in an ngai dan chu engma apom pui velo thil engma lova achi ai chiam zel su kan khua hian rukru anom reng lo di in a fil hlom Dorkai seda po hi poisa an ruk sakte zinga atelve. Adin mun atseto awang chuan anuaya nathok te po lo pe theilovin. Lo theilo na awangin achol tir angai hlom. Mase ambar eroin seda din mun chu retiamin lo po put lovin na chu atho chunzom zel. Ina ambar aho nu chuan seda chung chang chu asoya afanu putri chu thinrimin midangte ikhongai na awang hian kan chungkua hian kan tuar theasin kan mahun tur ingai tua ve angai keipoin longa na thok turin training te kadu ti chuan poisa tam tak ka thok chuak don ani ati Mase ambar eroin arem tilo athan chu registration ti na tur taknial po poisa an nei lo chu mai ba ka afanu chu in chuasana mundanga turin adu lo Utri eroin chungkare theina atanga kantal chua theina chun ani asin chu wangin keihi ka impumpe kanga yati Ambar chuan kathu oilova idu dana yom chung chuan sum tam tak po thok chuak mala chu poisa chuan hlutna engma anei lovang ati an kiang loka chuan putri naw IG po a infiam au thinrim taka mek chu a en putri chuan rethei hi kaning to tak zet tiin a kalsan atu ka athrian nu kiki chuan anu thu sei chu pom turin ati Mase putri eroin anu kianga rethei taka rem chu a thei to lo IG poin chakai lo manin a hlim be hle mai lelama seda chuan a hnathok te a charzel thei to lo thu ambar a hril an kiang maya thu tamong chuan an ti chu a lo heve bok tamong hi sukimen nuaya thok ani ambarin na achan to awang chuan in lampanin a hoa be chunga poisa tam tak lowom amu sukimen ina chuan rang taka kalngalin kongkhar akik tamong chuan lo hongin sukimen thil turin ina alut ambar chu in ngai to non lein an da thei awang chuan poisa chu an chu sak le mai hlawin chu munata chu akal son ta dei ani Chumizan chuan ambar chu mei khu chuana tiin apun bulbula anu dan chu mak tiin IG chuan kaitho atum Mase a kaitho theilo IG badruma akal chuan a hriat mia lovin anu maya tu emohi aron kalfua mai Ambar chu muhil reng chung chuan pona chuatumin aron kal IG chuan putri chu konghal vatin anu chu andang Ambar pa nga ya aron omle chuan khosik sang tak alo nei achunga thil thleng te po chu engma a hrelo
Anu ruma an mutir nu chuan bola tui anda chu khoitu omang main a che ti putri chuan amu chuta tuya chuan hlimkha alo lang thut putri poin nunglam a hoi ngal ma se tuma hmutur anom lo aduga kiki hena chuan an chunga thil thleng te chu engkim a hril vek ma se kiki chuan a thu sei te chu a oi lo kiki unau pa nordin le an kazen sep te chu an ron kal ve bo nordin chuan an pathuma thala ho tura ati chuan alaya ding te chunga chuan thil thalo tak a thleng thin ti in sep chuan a ron soi nordin chuan thil oi om lo tak ani ti in an kha chu alak sak chumizan chuan kongkhar in hong thom chuan putri mu hil lai chu ti harin avaen chuan kongkhar chu in hong sa a halo omin anu po halo om lo konge a om tia a zon kuan na chuan bek chunga poisa tam tak lo om chu a mo makpo ati le rang tak chuan kiki te in lampan chuan an kal ngal nordin kianga chuan IG chu da in kiki nen chuan anu zong turin an chuak zui ve bo an kholal sukimen hena chuan an vakala sukimen chuan ambar chu abolo na achan nu khan tranpui turin minron yena chuwang chuan kalo tranpuya khopuya ka thiante factory a na thok turin night busin zanin khan a chuak ngalani ati zingani chuan anuin poisa anu chia te chu kiki mu tirin sukimenan anu chungchang a soitakha apom theilo kanu kha khopuya na thok tura kalani tak tak chuan heng poisa te hi min hu chia ngot lowang a thom no te po a om vek ati chumin nu chuan banga thilin ziak IG chuan a hu putri chuan vapan hlain a en in pakhata me khu chuana dum tak lem lo ni in he in hi Karsona factory rausan to ramwa om ane sep chuan Karsona chu tunge ni ti in azot putri chuan soife in Karsona chu milau om tak ni in midangte poisa ruk sak thinin ramhoi naupang tol akol bok ati chumhuna chuan kanu kha akal nge in karing kan varhoi ki le nge angai aron ti ma se kiki le septe chuan kal lo turin anti ramhoi chu a hlawom lutuk thil hlawom tam tak a awm asin ti in an thril ma se putri chuan kallui atum tlat awangin kiki le septe poin zui ve antum IG poin kalve atum ma se putri chuan arem tilo ramngopana saikala hanin khallai chu tamong chuan alo mo entin nge an hriat theizok ti in sukimen chu tamong chunga chuan a thin rim hle ithen ma factory an lo thleng man ani chuan nang hi kathat nge yang che ati bok athuru khomi ten an hriat awang chuan alungoi theilo in lama ve thung chuan karen om lo awangin IG chuan mombati achi a khum hnuai atang chuan thom alo om engthil nge ti in avaen khum hnuaya chuan tol alo om IG chuan thian angmaya enin avaban tol chuan aban chu ron manin khum hnuaya chuan polu atum IG po tal chuatumin theitopin atang ve bok vanei thak takin atal chuak thei hlau kongkhar lampan chuan rang takin atlan phengal kongkhar a hon chuan sukimen chu pona alo ding reng khoya nge tlan bo itum tin alo bia lelama putri te poin Karsona factory chu an thleng to kongkhar chu a chung lama a in kaltlak nordin hnen atangin kholan dong anin biakna atanga halandan chuan tuna anom na me khi Karsona factory hluizok ni in alang putri chuan tala chu ti chia in chunga an lut bagrual te chu an ron thok zui bok sep chu a omanuam theilo kiki po chuan hetiang khopa factory lian a hian engking nge ventilation pakhat ma a om lo thei sok ati ambar zong chuan in chung chu an fangkuala nakin dewa chuan banga thalak hlui to tak in tar an hu alandan chuan he factory a hian sukimen hi Karsona tan alo thok ve to thin ni nge in alang an pia loka parsar chu aron che en fiatum chuan an panhal sep chuan hlau chung chung hian parsal chu a hong chumi rual chia chuan bakrual chu parsal atang chuan an ron thok chuak ve bo ambar chu an zon chunjom zela sep chu pona chuakin hreipui amo
Apia loka kongkhar chu amain ain hong. Sep chuan avapan hai ngal. Basement chukthak na alo ni. Putri poin an khua tanga mecha bauta te thalak chu amu ve bok. Kiki po ron kalvein thalak dang te chu anen kual zela sukimen le karsona te thalak dun na an mu. Chu mai baka anom na factory pia loka sian karsona in chu aom ti an febok. Sep chuan ron kawin basement a chuan an chukha. Room pakhathi vathengin dokana chuan mombati a in chi. Abul loka chuan poisa thanhem tak aom bok. Putri chuan poisa chulain kanu bek chunga poisa omnen khan a inang chia mai ate. Sep chuan he poisa hi poisa naran ani haulau in hlan na poisa aang kati. A chan chu poisa dang ayin ano thi a chatat mai aron ti. Hetiang poisa hi tupoin an la ani chuan ani chu adot lia in hlan nana mantur ani. Thalak zinga chuan putri nu thalak chu kiti chuan amu. Room chunga mombati te po thok le khata aron thivek mai. In chunga tang chuan mecharuang aron takngal. An lau awang chuan nunglama an let peidor mai. Ruang dang te po chu an ron tlasui ngal mol bok. An zinga pakhat chuan putri kia chuan aron man. A thende chuan ron pui ngal vatin vanei thak takin basement chu an chua san thei lau. Putri chu atap hom mai. Sep chuan rang takin kan kal ngal angai. Hetiang thilai hian tun ma puin katriam pakhat ka chan to tiin an din mun hlawom zia chu a hrechiam hle. Putri eroin chuti maya anu kalsan chu a thei lau. Kanu kha ril ruhe om takin anun pum khan kasiam trina. Chu wang chuan buaina ato lai hian heti mai chuan ka kalsan thei lau ani hati. Putri huaisen na kikiin ahmu chuan ama maya kalsan chu a thei bik lau. Ma se sep eroin he muna thil om hi kan pathum mai chuan kan he thei lovang. Chu wang chuan he mun hi ke chuan kalau chua san phut anga champui tu tur kalau zong don nia ati. Kiki le putri te chu karsona in lampan chuan ambar zong in an kalme. Sep eroin champui tu azong ve thung. Tamung le sukimen chuan ron muin an soisa. IG po an ni hian an lo man reng to ane. Putri te poin karsona in chu vatheng to in movie tira kan mu marni rimoy bom kha mu in an play. Chu vele kiki kamera ken chuan ama in tha lo la. Flashlight en roll chuan marni tharau chu a in lar bok. Flashlight a phe ta piang chuan marni tharau chuan ron hei ve zelin thok le khata a bo zui ta ani. Anom na chu chuasanin malampan chuan an kalze. Kongkhar sena chuan an lut. Room chunga chuan poisa be tam tak an mu. Banga chuan sukimen le anupui marni thalak lian tak in tar an mu. Marni hi hun rei tak aom na chin po an hreto lo ani. Putri chuan le khabu pakhat amu. He le khabu a hian tol chung chang le black magic a in ziak. A in ziadan chuan tol hi ama thunun tu adam chung chuan anung reng don ani. Chu mai baka dar thalang a hlau ni in a in ziak bok. Chuta putri te chuan hei na hian dar thalang a omia lo ti an hrechuak. Karsona kha athi na a rei toa. Tu na chuan tol thunun tu hi sukimen hi ani. Mecha botrin te po kha tol cho atana sukimen in aru bo te an ni. Seple IG te chu room bakhata tamong te chuan an lo phuar ve bok. Chuti lai chuan kiki te thian dun po in room dang an lo en kual ve zel bok. Kiki chuan top san to mai adu. Ma se putri eroin adu lo. Kiki chu po na omin putri ero room chunga chuan alu thung. Kiki chuan an mani zonga sep kalkual vel chu ahu. Sep chu azui ruven hal. Ato pa room chunga chuan anu chu putri chuan amu. Akut le ke te chu a impuar vek bok. Ambar chuan tol khan tathisen adot ani hati. Putri chuan anu puar na chu pelhal sok sokin room chu an chuasan. Pona chuan kiki aom to lo ti putri chuan afia. Nordin po athian te zong chuan chu muna chuan aron kalve. Sukimen chu engma rinhel na nei lovin champui turin angen. Ma se sukimen eroin champui anhekin athat zui ngal. Kiki chuan sep chu zui zelin room pakhata alut. He room a hian in chunga dar thlang zong zong te chu anda vekani.
Room chunga alu rual chuan seppo abo zui ve ngal. Rimoi bom chu lo in play le in chu vele kiki chuan a hnung lam chu darthlanga chuan huin thisen akai na sa le. Thok le khata darthlang atang chuan kutron langin kiki chu a hnunga darthlanga chuan tawin a thusop nok. Sukimen hian a honga trimak tak orin chu thil chuan ramhoi le tharau laka aveng him ane. Puti chuan IG chu atarmit pein champuina angen ngal. Ambar po sukimen chuan man le to in akut chu nung lama phuar sakin banga anambet. Are thei na chu deu so na na mangin nang ni ang mer thei nun na hi chuan hlut na po anei ve lo. Beka puisa ilak sia khan he thila hian nang ma nge in nuklut ta ane. Chu wang chuan iti thei om chun chu tol enkol tu atana tang hi ane ati. Ambar eroin sukimen maya chuan til achak sia mai. Sukimen po in abeng ve thuai bo. Tol chu ambar omna chuan tiru thalin room chu achua san hal. Tol mel rabom tak chu ambar chuan alau lea atap hom mai. IG chu sukimen chuan man tumin awum. Thom nadana chuan biruin achunga chuan kiki tharau chu alawom. IG chuan lau lea ma se thom chuangam lovin aka ahup. Sukimenin aop na kongkar ahongdon chia tiin darthang geri chu ronrituayin chulampan chuan akal. Room avahon chuan poisa beket chu alawal hua mai. Chu hun chu harem changa lain IG chuan anu chu achan suak vebo. Sukime kang thel tuma aboy lai chuan anhung lamatangin puti chuan aron beithut ma se ahelo le. Chuata chuan thethluin dokana chuan alu ataw. Ambar chuan shrepuinen aron beiju ve ngal. Ma se anipo chuata chuan athal top mai. Ambar denu fa chuan beichunzom zelin anhe le thelo. Anu chuata atluk le rual chia chuan dokanin puti chuan aron lap. Sukimen po chuata alet ngal top. Ahonga tri chu ambar chuan laksak ngalin room chunga chuan ankal nan. Sukimen chuan kongkar chu ron beng dotin anun na chu zuaturin angen. IG chu tol chuan aron pot peidor mai. Anuin liam ator na sat ema wang chuan nutchein anaw chan chuak tur chuan puti chu akal. Ani po tol chuan ron bein swimming pool la anka. Lelama sukimen chuan 3 hour tolo avangin aom na ruma chuan marni tharau alo lang. Sukimen chuan ipasal kanihi kongayin kanun nahi minzua sakuro ti in angen. Chumirwal chia chuan banga annupa thalak intarpo ron kezui vein. Darthlang ke perte chuan sukimen chu fulomin anun na achanta ane. Sukimen athirwal chia chuan tolpo oboruaka atham razui venghal. Puti chu anaw IG chuan ron kuanghalin anu omna chuan anpei. Harsat na zong paltlanga boruak azia omnu chuan ambar ero adim hun athalo takzet. Anu chuan puti chu tun maa achunga akhosak dan zonga chuan ngaidam adil. Anaw IG chu thataka enkol tura cha molin athizui veta ane. Puti chuan kamera atrian boral tate thalak chu ayen. Antrian pathuma nordinin alak sakkani in sepin alaya dingte chunga chiat na akheng thin tia soika rechuakin kiki chunga nge hian akheng bok ane.